Pathian kan lama a ṭan si chuan engvanga harsatna chi hrang hrang tawk ṭhin nge kan nih? Kristiante hi natna te, thlemna te, beidawnna te, lusunna te leh harsatna chi hrang hrang laka fihlim tur kan ni bik lo va. He hringnun zinkawng kan zawh mek lai hian harsatna leh buaina te chu kan kalkawngah hian a lo awm thin a, van kan thlen hma chu a awm zel dawn a ni. Kan upat dana zirin kan harsatna te chu a danglam thin a, mahse min kiansan tak tak thei chuang lo. Kan chenna atanga hla vak lovah hian dil lian vak lo hi a awm a, a innghahna chu phai ruam zawl zau tak hi a ni. Chulai hmunah chuan ka fate intihlim turin an kal fo va, chu dil tui vawt takah chuan an va inbual thin a ni. Chu dil chu kum tam tak kal ta khan cement hmanga uluk taka siam a ni. Kan chheh vela awm tlang te avang chuan kan chenna hmun sik leh sa pawh a danglam fo thin a. Hman kum lawk pawh khan ruahpui van awn a rawn sur vak mai a, tlang atang chuan lei a lo tawlh a, lung a rawn lum thla tup tup lai chu mite chuan an thlir thup mai. A hnuah phei chuan chu tuikhuah chu a chim mai hlauhthawn awm khawp hial a lo ni ta a. Tlang atanga Tuihawk lo luang lut ri hum hum chuan chu tuikhuah chu a su thuai thuai mai a, a rapthlak hle a ni. Tuikhuah chu a chim mai a hlauhawm avangin chulai hmuna chengte chu inthiar fihlim turin police te chuan thuchhuah an siam ta hial a. Vanneihthlak takin ruah chu a han ta hlauh mai a, tuikhuah pawh chu a awm ngaiin a awm ta rih a ni. A hnuah chuan chu tuikhuah chu a aia tha leh zau zawkin an siam phah ta a ni. Chu thil thleng chuan kan zin kawnga harsatna leh thlemna kan tawh thin te min hriat chhuah tir a, tlang atanga tuihawk luang lut tam takin tuikhuah bang a rawn sut chawrh chawrh avang khan tuikhuah chu siam that a ngaih phah a. He kan khualzinna ramah pawh hian thlemna leh harsatna ten min su chawrh chawrh thin mah se, chu chuan min siam tha leh zual sauh sauh thin a ni. Pathian laka ta min pen bo tir theitu thil tam tak awmna khawvelah kan cheng a, a chang phei chuan kan phur rit phurh te chu a nasa thin hle a, kan bul hnai vela thil thleng avang te hian thlemna leh harsatna lo thlengin kan hringnun a chawk buai fo thin a ni. Tlang atanga tuihawk lo luang lut chuan tuikhuah bang nem lai a zawng hmu thei viau ang hian thlemna leh harsatna te chuan kan panna lai hi an zawng hmu vat thin a ni. Tuikhuah kha za a sawmkua pakua laiin khawngin khauh tlat mah se za a pakhat chauh pawh a nem a nih vaih chuan a tawpah chuan a pumpuia chhiatna a thleng thei. He lei hringnun pawh hi chutiang chiah chu a ni a, harsatna leh thlemna chuan kan chak lohna lai a zen thin a, kan nun chhungril a chak loh chuan thlemna leh harsatna chuan kan nun a khawih chhe viau thin. Ringtu kan ni a, engvanga thlemna tawk reng nge kan nih? Thlemna tih awmzia chu thil tha lo ti tura nawrtu emaw, thil tha lo ti tura kawhhmuhtu emaw tiin awlsam takin a sawi thei a. Thlemna chu sual nen thuhmun a ni lova, sual chuan mi a thlem ve ngai lo. Thlemna chuan thil tha lo ti turin min kawhhmuh thin a, chu chu a taka kan tih chiah khan sual a lo ni ta thin a ni. Isua'n a rawngbawlna a tan phat khan Isua chu Diabula thlema awm turin thlalera thlarau hruai luhin a awm ta a. Amah erawh chu, Isua chu Setana thlem lungawi mai mai theih zia zang a ni lo. Bible-in Isua a sawi dan chu, Keimahni anga kawng tinrenga thlemna tawk tawh, sual erawh chu sual lo, tih hi a ni. Thil tha lo ti tura thlem kan nih chang apiangin Isua thusawi hmangin ka intichak thin. Isua kha kawng tinrenga thlemna tawk tawh a nih avangin thlemna ka tawhte hi min hriatthiam pui vek a. Thlemna hnehtu a nih avangin thlemna kan hneh theih dan tur kawng pawh min kawhhmuh zawk thin. Chutiang chiah chuan keini pawhin kan hneh thei a ni. Amaherawh chu Setana hi fing ver vek tak a nih avangin langsar takin min bei ngai meuh lo. Enteh, kei hi Setana chu ka ni. Tichhe tur che a lo kal ka ni tiin a nihna a inpuang ngai lo. Kum tam tak liam ta khan Australia rama Adelaide khuaa University a thu ka sawi laiin zirlai pakhat chu mipui hmaah lo tlan lutin, Kei hi Diabola chu ka ni, kei hi Diabola chu ka ni tiin a rawn au chhuak a. Mahse, chu chu Diabola inlan dan a ni lo. Ani chu a fing ver vek em em a. Chutiang zawng chuan a che ngai meuh lo. Bible chuan Setana chu a chang chuan eng tirh kovah a insiam chawp si thin a ti a. Setana chu a inthup a, lang thei lo lamah a tuan zawk thin a ni. Engtin nge mi a thlem thin? Bible chuan kawng chi hnihin min thlem thin niin a sawi a. Pakhat chu pawn lam atangin min nawr lui thin tih hi a ni. Tuikhuah kan sawi tak kha han ngaihtuah let leh teh. Khatiang khan ruah kha sur buan buan lo se chuan a hlauhawm tawp lo vang. Mahse ruah tuiin a siam tui hawk chak tak chuan pawn lam atangin a bei a, tuikhuah kha a su chawrh chawrh a nih kha. Chutiang chiah chuan kan chungah pawh a thleng thin. Bible chuan he nekna hi khawvel tiin a sawi a. Chu chu he khawvel lang thei a sawina hi a ni lo va, ngaihtuahna leh chet chhuahna khawvel a sawina a ni zawk. Nun dan leh chet dan phunga Pathian lak atanga mi hrang nei tawh, a siamtu pawh beilettu khawvel a sawina a ni. A letling zawnga kal mek khawvelah kan cheng a, he khawvel mite chuan an huat tur an hmangaih a, an hmangaih tur an hawlawi si. Hetiang hi a nih avangin Bible chuan, Khawvel hi hmangaih suh ula, khawvela thil awmte pawh hmangaih hek suh u. Mi tu pawhin khawvel hi a hmangaih chuan Pa hmangaihna amah a awm lo. Chu pawh chu a duh tawk mai lo va. Khawvel nih phung pawh a rawn tarlang tel bawk. Khawvela thil awm zawng zawng, tisa chakna te, mit chakna te, dam chhung ropuina lem te hi Pa a chhuak a ni lo va, khawvel a chhuak a ni zawk, tiin. Khawvel thil chuan Pathian lam aiin mahni hmasialna hlir a ngaihtuah thin a, a hlutna lo chhuahna bul pawh kan chapona leh mahni duhzawng dah pawimawhna atanga lo chhuak a ni. Paula chuan Korinth khuaah ringtute chu Krista an rin hnuah pawh thlarau lamah puitling lovin leh ring lo mite anga an la nun reng avangin a dem thu ti hian a sawi a. Tisa mi in la nih fo avangin in zingah itsikna leh inhnialna a awm thin avang hian tisa mi la niin mihring angin in la awm a ni lo vem ni? a ti a. Paula chuan Korinth khuaa ringtute chu Krista an rin hnuah pawh thlarau lamah puitling lovin leh ring lo mite anga an la nun reng avangin a dem thu ti hian a sawi. Tisa mi in la nih fo avangin in zingah itsikna leh inhnialna a awm thin avang hian tisa mi la niin mihring angin in la awm a ni lovem ni a ti a nih kha. Bible-in thlem kan nihna chhan kawng hnihna a sawina ah chuan Setana chuan chhungril lam atangin min thlem thin tih hi a ni. Chu chu Bible chuan tisa tiin a sawi a, tisa a tih hi pawn lam lang thei taksa sawina a ni lova, min awp bettu, nuam kan tih te leh tui kan tih te sawina a ni zawk. Tisa tih awmzia chu hurna leh chakna ai mah a nasa zawk a ni. Chu mi awmzia chu Pathian tih lawm tumna lam aiin kan tisa chakna tih hlawhtlin duhna thinlung kan neih lian zawk thin hi a ni. Bible chuan tisa dana awmte chuan tisa lam thilte an duh thin. Thlarau dana awmte erawh chuan thlarau lam thilte an duh thin, a ti a. Jakob-a chuan mitin mahni chakna hruai bo leh hipa an awm chuan thlemna an tawk a ni zawk e, tiin a ziak a ni. Bible chuan taksa min pe a, chu chu a ropui nan hmang turin min duh a. Mi thenkhat chuan kan taksa thunun lam aiin taksa chakna thuhnuaiah kun kan thlang zawk thin a ni. Bible chuan Pathian khawngaihna avang hian inthawina nung leh thianghlim leh Pathian lawmtlak ni turin in taksa chu inhlanah ka ngen a che u. Chu chu in rawngbawlna awm reng a ni tiin min fuih a. Bible vekin, Lal Isua Krista chuan inthuam zawk ulang, In tisa chakna puitlin turin engmah insiam suh u, a ti bawk a. I taksa chu Krista hnenah i hlan tawh em le? A nih leh, engtin nge thlemna kan hmachhawn ang tih chu zawhna pawimawh tak a ni. Tlangval pakhat chuan, Ka chak lohna hi bo se ka ti ngawt mai. Sual hmachhawn dan hrang hrang ka duang lawk ve thin a, mahse, ka thiante nena kan inhmuh chiah hian ka lo duan lawk zawng zawng chu a bo leh vek thin. Hetiang reng hi chuan sual hi ka beih let theih loh hmel, tiin lehkha mi rawn thawn a. A dinhmun chu i hriatthiampui mai thei. Thlemna kan hmachhawn dan tur leh hneh theih dan tur thurawn chili i han zir dawn teh ang. Pakhatnaah chuan a nihna pawm rawh tih hi a ni. Ka thil tih kha ka la awih thei lo. Tun hnuah pawh ka thil tih kha ka la hrethiam thei lo tia mi sawi ka hre fo thin. Setana chuan sual tia inngai lo turin min hneh a, keimahni ngei pawhin nat phah lo tura min inngaihtir thin a ni. Mi thenkhat chuan engmah hi a dik leh dik lo a awm chuang lo, chuvangin thlemna chungchangah kan buai fo a tul lo an ti a. Hei hi hre reng rawh, thlemna ti awmzia chu Pathian ngaia thil tha lo tawh phawt ti tura thlemna sawina a ni. Kei chuan ka chah duh che chu sual anga ngaihtheih thil tawh phawt chu sual a ni mai tih hi a ni. Hei vang tak hian a dik leh dik lo chungchang thua Bible-in eng nge a sawi tih kan hriat a pawimawh a ni. Khawvel thil te chuan sual chu sual tak tak pawh a ni lo tia min hneh tumin nitin min bei thin a. Amaherawh chu Pathian thu chuan he khawvel dan ang hian awm suh ula, Pathian duhzawng a tha leh lawmtlak leh that famkim chu in hriatfiah theih nan in rilru a thara awmin lo danglam zawk tawh rawh u, a ti a. Thlemna a lo thlen changin hriatthiam theih turin Pathian tanpuina dil thin ang che. Sual a nih zia nangmahah a lam a awm tur a ni. Thlemna ropui leh langsar chauh hmachhawn tur angin lo inngai ngawt suh. Thlemna lei rilru leh ngaihtuahna leh phursona te Thlemna te reuh te pawh ngai pawimawh hle ang che. Sam ziaktu chuan, Aw Pathian, ngun takin mi en chhuak la, ka thinlung hi hria ang che, a ti a. A chang chuan, Bible pawhin a khap lem loh thlemna hmachhawn chang kan nei thin. Chutiang thlemna i tawh chang chuan ti hian ngaihtuah thin rawh. He thil ka tih hian Pathian a chawi mawi angem? He thil atan hian Pathian hnenah lawmthu sawina ka nei thei angem? He thil hian Krista lam min hnaih zual tir phah angem? Nge, khawvel lamah rilru ka pek phah zawk ang? He thil tha lo hi ti ta ila, ringtu dangte thlarau nun a chawm angem? A bik takin Kristian la puitling lo te. Kum tam tak liam ta a mi pakhat thusawi ka hriat reng thin chu, Sual nia i rinhlelh chu ti lo mai rawh tih hi a ni. A pahnihnaah chuan Thlemna a lo thlen chuan hnawl nghal rawh tih hi a ni. Martin Luther chuan i lu chunga sava thlawk lo turin i ti ngawt thei lo. Mahse, i sama sava bu chep lo tur erawh chuan i dang thei a ti a. Nang leh kei chuan thlemna hi kan pumpelh thei lo. Mahse, kan chunga thuneihna nasa tak a nei tur erawh chu kan veng thei a ni. Thlemna hi hlimpui viau suh. Thlemna ah chuan awm suh la, Thlemna chu infiampui hek suh. Thlemna chungchang i ngaihtuah tam poh leh tihchakna i nei tam tual tual anga thir hip thei nen i infiam tawh ngai em? Thir hip thei chu thir nen a inhnaih poh leh a hipna a chak ting a ni mai a. Thlemna pawh chutiang chiah chu a ni. Thlemna chu kan inhnaih tir poh leh min hipna a nasa a, i fimkhur loh chuan chuta tang chuan i chhuak leh thei tawh lovang. Chutiang chu thlentir phal suh ang che. Thlemna chu thihna tur pai rul angah ngai la, chu chu a nih dan dik tak pawh a ni. Thlemna hmachhawn dan tha ber leh awm chhun chu thawk leh khatah emaw, nasa takin emaw hnawl tawp kha a ni mai. Paula chuan Timothea hnenah, Tleirawl chakna te chu tlansan la, tiin a hrilh a. Korin mite hnenah chuan, Milem biak hi tlansan rawh u, a ti bawk a. Bible chuan, Inngaih hi tlansan rawh u, a ti a. Kan chakna chuan thlemna hi kan tlansan thei lo. Tih tak zeta a tanpuina kan dil chuan Pathianin kan mamawh tanpuina min pe ngei ngei ang. Ka thian pakhat chuan ti hian a sawi thin. Setanan kawngkhar a rawn kik chang hian Isua ka kaltir mai thin, tih hi. A then a zar chauh. tih ve mai mai chuan awmzia a nei lo. Thlemna bei let tur chuan tih tak takna a ngai a ni. TV i off hmak emaw, i thian kawm ngaih em em i thlah thut emaw, ringtu puitling tu emaw hnenah i harsatna i thlen emaw a ngai thei. Mi thenkhat chuan an hnathawh lai an tlansanna chhan leh an bansan takna chhan chu an thawhna hmunah mi tu emaw chuan thil sual ti tura a thlem thin vang a ni tiin lehkha min rawn thawn thin. Thlemna chungchang thua Bible-a kan hmuh Bible chang pawimawh tak mai chu Korinth thawnkhat bung sawm chang 13 hi a ni. He Bible chang hi vawng turin ka ngen nghal bawk che a ni. Mihring tuar theih ang chauh lo chu thlemna reng reng inchungah a thleng ngai lo. Pathian zawng a rinawm a ni. Ani chuan Pathian zawng a rinawm a ni. Ani chuan in tuar theih tawk a liam chu thlemna in tawh a phal lovang. In tuar theih turin thlemna rualin tlan chhuahna kawng a siam nghal zawk ang. Ni e, Pathian chuan tlan chhuahna kawng a siam zel thin. Pathian hnenah tlan chhuahna kawng chu kawh hmuh tur che in ngen la. Tichuan, chu kawngah chuan tlan chhuak nghal thin ang che. A pathumna ah chuan i hmachhawn mek thlemna atangin inzir rawh. Kawng lehlama sawi chuan tuna thlemna i tawh thinna chu i hma huna thlemna dang hmachhawn tura inbuatsaihna tha zawkah i chantir thei. Ka thian pakhat, Bible zirna college zirtirtu chuan inngaihna suala tlu kohhran hruaitu hming a hriat theih chin chin a ziak chhuak vek a. Hetianga an chunga thil a thlenna chhan nia a hriat chu an chapo vang a lo ni deuh vek tiin min hrilh bawk a. Thlemna chu bei vak nghal ringawt suh. Zir chiang hmasa thin ang che. A palina leh a tawp berah chuan i tihsual chuan sim la, Pathian ngaihdamna leh siam thar lehna dil rawh tih hi a ni. Sualna chuan Pathian nena kan inpawhna chu a chhu chat thin a, mahse kan inlaichinna erawh a ti tawp lo. A thu kan awih loh chang pawhin a fate kan la ni fan a, kan zak ngawih ngawih a, kan rilru a nuam thei lo va, a chang phei chuan bik bo daih kan duh hial thin. Mahse Pathian chuan min la hmangaih reng a, min la ngaidam duh reng a, A hnena let tur pawhin min la duh reng a, suala i tluk chang pawhin sim la, a ngaihdamna leh siam thar lehna chang turin Pathian chu au thin rawh. Nu pakhat chuan thlemna a a tluk luh avangin an chhungkua an kehsawm vek thu min hrilh a. A sawi leh dang pakhat chu Pathian chuan min ngaidam tawh ngai lovang tih ka ngaihtuahin chu chu tibeidawngtu ber a ni tih hi a ni. Hetiang dawt thu ring tur hian Setana chuan min ti a, mahse a dik si lo. Bible chuan kan sualte thupha kan chawi chuan kan sualte ngaidam tur leh kan fel lohna zawng zawng tlengfai turin amah chu a rinawmin a fel a ni tiin min tiam a, Pathian thu chu pawm la ring rawh. Pathianin a ngaihdam theih loh sual chu a ngaihdamna pawm lohna sual hi a ni. Sualah i tlu a nih pawhin chhuan lam siam lo la, midang mawhchhiat bawk hek suh. I tihsual a ni tih pawm la, sim la, tichuan Pathian ngaihdamnaah chuan lawm rawh.